Pukhu man thlasang mu thlasang hi kalom vak lova ka hlau chu ka ti chi bik lova ka ne lova ni mi nan soite po hian ka ngai thla thatu vak thin lova ma se kapuin pukhu man thlasang min rile ro hi chu hlau te maila ka ngai thla kham thei lova azia hi alin kran ziak chuak te ang kapu le pukhu ma chu mizoram khothlang lam kholian lo taka tanga ron char chuak du nan nia no pante ta tanga in kom ngei in zui chat mai thin an ni ramboi lai te po khan vai sipai ka pin an lo man hnel dun ve hle to ni o me tuna thlasang kan soi tur hi ama pukhu ma thla ni lovin pukhu ma thlasang ton le hriat ama chai buai tu kapu hne na hril kapuina min hril chhon le ania pukhu ma thlasang tin ka wa ve tangot mai ni pukhu ma hi chu aboral towa heta athi tumpo hian thlarum le thla ai wangin alumen puitu te po an thlabar hle nge nge ni heti hunlai hian no pang se enrol om vel chu kani ve towa hre chiang chi lovin pukhu ma thlasang chungchang chu kan soina sa ve thei khop mai kan soi tamber chu pukhu ma thlasang in riak tlangwal ho abo thin ti te ar chhiara ar om hawazen thin ti te le in riak tlangwal ho po riak rei ngam lovin anin pu chuak ti te ni hloma eng po chu ni se no pang ti ti ni lovin ama nge in kapu hne na a thlasang ton chanchina soi hi in ngai thladon te ang khosak ol samjong na uma wangle lusun kho harawangin mun sang sanga kapem kuala kanu puin boral san hnuah phei chuan om mun ngaia om reng kha ka theilo ni ber mai kho sang sanga kom kwal hnuah khozola ka pema heta hian ani thilmak tak mai le kanun khuwa chokboi em tu ka ton tak ni khozola chuan mi in maldin pakhat hlui to lam hi loin ka parol vele ta ni chu kalua tirjana chuan thinom khobeng ho chu anon chuang kai nak naka hoyan homin keipo katlang nel ve deuh ngal maya hlim takin kanin kom khoma hriat lokarin hun chu alokal ve duak duaka leng hon hun om ve na chuan an trin ta hlom om mun sona khothar kai chanchang kani boka kamut chu achuak lo hle mai bathara te chuan kan hoi vela thamang lai ania wangle khuwa chu a hnim dewa wangin thui phei jong a hmu thei lova chutianga katoi lai chuan keima hian tun hmalama kala hriat ngai reng lo hlau ruk deuna ni ta berang chu ka tirila hian enginemo min tham thlat maya ka soi to ang khan parol mani tal thang kania hetianga hlonang chi hi chu ka hrengai lo hrim hrimani kanu pui thita kha kangai em a thla tal hi muila te ka ti fo thina thlasang le tharau hlona lam hi ka hrengai lova ma se zanin kom dan chu adang lam tlat mai le ka soi thiam dan bera chuan kha in chunga khan keima chawin ka om lo ti kha ka hriani ta ber ome ka hnung chhon lama pianga chuan om chu anom zel mai hian ka hria thoma om lova ma se ka hnung lama chuna om ti chu chiang emin ka hriain ka mi thla thei tlat mai ni nung zanga chon trang chu awak chem mai ka hlau chu ka ti phal chi lo ma se anuam ka ti lowani chiang lo hlawa patling tlan ngut thu om hek su le pong sen tlai war ngut thu om hek su chak lo tak chung chuan kamu tang nge a kamu fel chawang tia chuan kol chu aron rum dar mai ruwa chu aron tla phuara keipo chu kalomu hil ve ta niang chu mumang kalo neya kamanga chuan vai sipai hian milo mana ka kut chu nung khirin kong chep zeta hian min lo chhoma kan kal chak lo deuh chuan milo nam le dor thin rum khat chu milo nam na dewa ka han petek chu ka har ta hlol mai khuma tang chuan kalo tlalek lek to chu niin ka har chianga ka khuma chuan keima chawin kalo mu hau lo mai le hlona tak takin min tuam tran ta kabula mu chu ka hmulova min si hek lo ka en ngam lova in le bo ka in let ngam lova ka hriat na thaza me ro chuan a hre chiang khop mai
palian pui mai hi kalam hoya sai sirin ka hnunga chuan amu ve run mai ni tu khum sam chu a tho thadu sang sang khop mai ruwa chu ala sur cher cher maya khopui chu arikal rum rum mai bok ke ro chu mu hil thei chi zia jang kani lova kein lu khupa ka tom tlat mai ni thli chu a tho buk vuka ka tu ber pakhat chu ain hong niin ka ria ain hlap rile thak thak thin ponpui kar tang chuan kan bi thin chuti lai tak chuan kol chu aron phe zoi maya bangkila ka thil mu chule ponpui chu ka keu dek deka kol chu aron phe zoi maya tukber chu in hong lovin thatak in ain kal ve kani ma se kahmazona bangkil ban phak maya chomi pakhat hi pondum batin aloding zun maya amel kanin chi phei zong patling kani ati thei to lova bangkila ding zun mai chu keima chi acheni tlat mai le phut po ka phulova a khorin ka khor ngalani taber ome ruwa chu ala sur zel maya trek te po atlari rum rum in ka hreta ke ro chu kamu mal lova chiang taka ka hriate ro chu khowa don hnaya kabulamu pa chuan chiang em in kana ka miron khewani chu chumi hnuwa chuan keima chawin kamule ta ni khuwa po chu aron war zui ve tamai bok zan masabera ka thil to nang chu ka tong zui talem lo boka nuam chu ti chi alo chungin chuina chuan ka khosa zui chhauta no noa khomi puite chu an felin an beng war boka thian kom ngei tak tak po ka nei tanual mai chung zinga ka kom ngei ber puzinga chanchin hi kan soyange puzinga chu ke aya u dai aram wa sha zet mai hi nia sapelin kan chuak dun fo mai nupui sun to ve bokania wangin kan ti po ruala chum khat chu sitlan sajuk ki hreu ka tumin kan chuak duna kan tum lo zok sajuk tiak don lai mai sakhi kan ka pa kan hlim hle tho mai chumi kan ramwa hojana chuan salulom na angrenga tan kain lua chuan atui tling kanin duna kan ti po thak khop mai chutianga kan tia kan tong ring tran ta hle tia chuan hun rei takalo hria to lo he in kalwa tir zana keima omang kha aron omle tatlat maya ma se puzinga nen kania wangi ro chuan hlau zong ka hlau lutuk lovani puzinga chu zonram thiar turina tho chua maya in thiana pintana alut fel chi ang tia chuan bangkil khoilai tangi moni chuan peter pali hian miruang ti hria tak mai hi paideu chong chung chuan aron zon chuak tamaya au chua katuma ema katile deu kathil inin min hne dewa wangi mo tia kanin thin hardon po chuan alang chiang ang tol le ngala an thil zon chu ka khuman ngata an local na lama an pil bo le ta ngala ngam palo tak chungin ka khum lam chu ka zukpana ka khumarwang an zal chu ka han ena ka phu chiang kher mai le puzinga nge mai chu lo ni ringlu tokin ka ko tuara in thiana pindan lama tang chuan miron chhon du tang loya ka khuma ruang le ring chu ka han ena ka chiang boxi kong khar chu ari rak maya puzinga chu ke korji parsiam thamol mol chungna ron chuaka khumbula clouding ka ho lai chu miron ena enge ni ta aron tia ka chang lova khum chu ka han en lea khum lo ru ka ni chu makka ti hle maya chu tiang thil bel chian dol chi lo tur han soi chua chu apatling na lovin ka hresia ka hril du talem lovani ma se ka tong tlem tak ema wangi ro chuna ngai chu a thachi alovin ka hria rewak lo kan thule ren rona alo ma ta wak bok lo nen mu torin a trin ve ta ni chumi zana chon rin lo takin engma ka tong lova kamutui khop mai atuk tlai ka thil ton ro chuan min ngong na nge mai puzinga chu an huan monga chon thia charania athluak te chu abonui maya a mel mutla ka omlo ama zana thil thengte nen ka han me bela mak chu ka ti tol to mai le ka thil ton maksak tak tak awang le ka thian thave berin min boral san le tak zel awang chuan nuam chu ka ti thei thlot lova puzinga boral atanga thakhat po tling lova selinga ka pem le ta ni akhomi puite chu an felin bo ruak po anwam hle maya ma se ka thil tonin azir lo ema wangin khozol ka chua san chu ka tho hoi mai selinga chuan
mi in hnuai lo in ka in beng bela nuam po ka ti viau mai khopui hnai nge chu khosak po ol sam ve ta deuh ni in ka hria kumchan ve lai alo ni tamai zan khat chu thenom sipai chuti te nen mi pali la in kain lua chuan sipai zu kanina kan hlim dar dar khop mai pek ni thum kan pek nuwa chuan kom dan chu adik tatlat lo mana khozola ka boruak tonang khan minla kian san lo ti ka hre thiam maya om chu om le tla to mai le lulam chu alo kai deuh chiai boka ngai poimo lo luin ka ti long longa achang le kan han zai vei thol nuam ve thin takani hetiang boruak hi chu pai truang chungin pon le ra zon ram thiar torin ka chuaka ka kom chak thim le thim lo china chuan thingremang tak hi loin hung le tangot mai le rui deuh to nen phun lo nu chungin ka pan chhowa ka han en chiang chu kuang chu ani le tatlat maya min rap deuh piau mai ka pan chho lui sama ka har fim lo bok nen kanin pal khut le ngala kuang bo deuh tho chuan ka tlu chho te reng ani chu ka in thing hara kuang kan bi chon mi ruang chu alo let ngut maya angai that thak le ta hau lo mai pusing anena kan zan hnung berte kha min ngai tua chhuat tira tuna ka thil mu hi lolama kala lowa ngai ro a thamol lowani kuang chunga ka mi ruang mu chu tuna ka zu in pui mek kan sipai chutri soni tlat maya in chung ka balu le chuan an lo ti na sa to hlom hle maya tu trong ma chu in ngai thaton lovin an au ti ni kok ti in an lo beya an lo zai ngong bok atuk luikal an lo rot chu ni in ta deuh chuana atuka chuan lui lampanin kan thok chuak ta nuam lo chu tiruviau maila soi chua chu nuam lo ka ti jok fe wangin ka ngoi ta reng mai ni sipaya ro kamit meilu tuk hlea lui kan thlen to na chuan kan phur hle maya kan awin kan ku ka kan zai thul lui pui thlen do na kuk rui pa paron tla kanum lo ti zong kha kan nei zawani ta ber mai lui kan thlenga enga ma in tui dai huaina kan han ti ma sap hota nom zong hanuam chiange bom kan kenga kan ren lem lo boka arem lai ya kan vom thlammi mi mai sangha po chu kan man tanual maya chofa khun vela chuan mun rem la ya kaning ngata rong kan bol ta ni rong bola a then an phet lain a thenin an lo thlisen zoi mai bok thian pahnin kan bula lilian le thuk tak mai chu vom tum chuan aloin pu cha mek boka apuak ri dur maya awri roin azui ngala a thenin chang an lo tum thol anwam ngei mai chofak phutang lut ngal zokang ti thom chu ain pol nuai maya sangha chu alang ha nuai mai bok thil nuam ve tak chu ni kan sipai chutri chuan limonga lu chu achu tatlat maya a thok chuak zui ngal mai ta bok eng tiklai nge ka chet ka hrelowa ama chuan ka din khala kalsu a hlo om ti chi ka soi thei thian dang te chu an lo nui tlora soi ngai na bak chu ka hre to si lo ka ti sual lian ber chu kalo dang lui ta lo kha ni dar kar aliam zela khuwa thima sipaya chu kan la mu chuang lo limong la chu athu kina zawang reng sia tuite chu thiam ve nial nual maila tuitla zonga limonga han chevel torin kan thiam tok si lo atu khoba rual vela chuan eng tin mo kan mu chuak thei ta shamani sipaya kan chan le ta tuya chuan om rei to wangin a khong dewa a kun deuh chul mai bok chu han siam rem tumin ka khupina konga ka dowa ka el tabak maya ari thot mai aka tang chun tui chu aron bo hok maya ka phuchiang ngei mai atak sai ro tlem chuan angil ta deuh chumi nu kar khatna chi a chuan ani zan po ala rei lowa kanom sammeu lo wangin ka tluzala ka lo ching sek ni turani ka kongka chu aron in the hong thuai maya sipayangi mai kha aron pen lu ta ni chu atui tla mel dangwar puple a he dokchur nen khan miron pan chut maya tuya changa kan lak chua hlimang chi khana meng ko maya ami ta tang te chon tui chu aron luang thlang ngoi mai bok chuti lai tak chon trek chu aron lari dur maya karen chu athim ngal mi mai bok kasira chuan aron mu ve ta ni chu ka trim sung maya chu ta le
akut vot thlur mai chu ka ngong aron khoya tre chua ka tum le ka thei si lo chumi nuwa arwang koi ka siam rem dona ka tiang khan ka konga a khupin ron dowa ka chala le ka keya domin min han el ta tak tak mai ni chu atira khan ka hlawin kara viu maya are nuwa chuan anin omina ha tha ka khowar ma chuan min elani sipaya ka hlo wang po ni lovin aizona chuan lama mangin aizola ka pem lut veta dorte kain khosak chu alo al sam te deuh boka chuwa ka thlasang hawin minti boilona po kum hian alo vei ve leta kanun po anuam ve ta viau mai puzinga le sipaya point ka ngai tuana hanlu areng talowa hetianga ka inti aizol mi hle nuwa hian voi khat chu mel riat hluite tloa riak ngal turin zana ka chuaka mel riat taxi driver ka in thla tirani kan thluang vak lowa ake te kan thlakin kan ding deuh sek bok nen zantlai to taka seling dai kan thlenga chuta chuan ani hala om renga min la kian san lawani ti ka hriat tak ni in chu alo lang tran pheu tia chuan kong sira hian mi pakhat hian mi lo phara driver chuan a hmulo nge atlan tlang tamaya ke chu tu bela dakin kan le hoi le khera karai le mi lo phar tu kha tuna kabula thu kan driver nge mai hi ni ka ngai reng chu tha thei lowa driver ho tur po chu chel ngial ka tuma poisa pek bel hial ka tum point ka chel thei lowa hemi chuma ka ti sual poi ber chu kalo chel lui lo ta kha ni ka thlen na tenen chuan kanin mulo rei ang reng to boka kan ti lu ama mut kan tum chuan da ni ari don reng to mai zung turin ka thowa chuti lai tak chuan kong ka kikri haron oma ka hon chuan driver kha lo ni ka motor chiang box si lowa kalo cham vele si mai nge hatia ka tho huai mai thlenin nulai in chuata mutna min siam saka kan mudun ta ni kongka kikri dot dot chuan min ti hara ka thowa sana ka han en chuan dar thumalo pel to driver kha kabula lo om to haulowa kongka kha chunga matangina in kala a chuak lo chu ani photanga kongka ka honga rol thar pa ni hian hlo thon mel takhian taxi accident aron ti tamai khoya nge amunan han soi chuni china milo phar tu lo din na zone chi akhani engtika katia da ni vel khan pi moin ari rum rum ashia are le ngal maya muthil sana tuma angaya tha thei thlot lowa apapa te pahni azuk entira driver chawa chuanga alu ke vek mutla ka omlo da ni vela karai le tunge ka mut puita kha ni tang le he thil ka ton nu tang phei chuan zantin khothim dek dek ka tang hian min ti boi ni ta ber maya lo zong ka hlau to mo lo ma se zan rei to mudu hun to puzinga driver le sipaete an han zai ru aru mai thin chu anin om ve du khop mai chutiang chunia ngaya ka nei ti deuh hial to zo kani ma se ni jana ka thil to ne ro chu ngai han ti sama ngai jam che zia jang nin ka hrelo mai kongi pa pukhuman ka pu ko danani chu wangania jingkara karon len chuk chuk ni ni zan chu zandang anglo tak main kan thlasang hawan re phian maya chong moi lo ni lo se khualam lama har don tamai chu tianga an re ta mak chu keipo kom thiam lo lek lek zuknia mudona chuan alo lang le tange ngea puzinga le sipai le taxi driver mai ba ka kala mo ngai haulo pakhat palianang reng tak mai hian kuang hi anron zon chuaka paliana chu kala mu haulo na khozol ka omtir zana ka khumaron mu ve khani ti ka hrengal maya karinang em chuan alo lian lowa mi po hian hlolai le chiang vak lowa ram huai lian pui an ti te po hi munral muanga han mu se chutiang he hu anlo ni lo ti an hrepe nge yang le kuang anron zon chu bang thanglam te pa an chu khung ta zantin miron ti boin thlasang sang ronin lar ma se kuang le miruang mu kher khere ro chu ngaya anei thei tlat lo mai ngai thalo takin ka zuk pan thla kuang chunga miruang ka mu phei chuan ka ngai chu a thalo le zual a chan chu kuang chunga miruang le reng mai chu tu dang ni lovin keima nge chu kan itlat mai le khiti zong khi pukhuman thlasanga mu
aton le hriat a soi chu nia khimi soi zo khi kapu te na tang chuna ho chowa kongka lu dona munrual rem laya atlu suala kapo chhon lovin aboral ta ngalani kapa min hril hun chu akal le deuh to keipo kumni vel bor kalani ome kapa min hril chhon ania kanin kan leima kuma hian in nei tupa hi borala a thla chu a hrang an ti te tlatmaya tlangwalin riak ho chuan mo ti tur tak om si lo hian thom chu an hre zau mai zan khat chu in riak ho te an ria to ber zana chuan tlangwal ho chuan fiang u tin zana tu ma mu hi lo chuan an meng thap mai zandar som pakhat vela tang chuan thom chu aron nei thana an tlang ban te chu aron soi ri le vak mai thin an han end point tu ma mu tur chu anom le box si lowa ari reng tho mai ma se ngai khata an ngai taringot mai ni zan chu alo rei zela fia tak ang ngu tin chuat onga chuan kut chu anin da thlak chok ta zak mai le anu nung berin ada thlak ve chuna kut chu lumpuk mai hina hria an lak chua chuna kota chuan thisen hi alo kai vek mai chupa chu atu ka tang chuan adam lo ngal char mai ni tharuk lai mai chu adam lo pha ta ni pa ber shan na in chu tin an pui phanau te chuan an zuar ta char maya ma se in chu sang tlata mi puin an hriata wang chuan an lei du lo zela akum le a phei chuan an phal tlom tak ema wang le kapa chuan a hran tak arin lo deuh wang chuan lei sakta ni chu in chu alo sang tak aniang chu kan bung ruwa zong kan hanin thial luwa zan kan riam ha sak ber don zana chuan kapa le kapate te chu an lut ruala kongka an han pen lu chi chuan an pahnih chuan an ngal reka hian kutin hriam taka hamang hian lo ham ve mai ma se kapa chuan a ho e mai kanom tlang ni langa ani chuan min chua san mayang tin kan lua luita hani ome chumi hnuwa po chuan zantin deuh tho hian thom chu aron nei zia maya achang le ceiling chung lama te thom aron neya achang chuan bathroom kongka te chu aron khari le thuai mai thin ani atuka an han en hian engtin ma lo ngai box silowa tlangban a han soi thin la hian an nuk thlodon tai moni ti mai tur hian a beng cheng viu thina zinga hian engtin ma hian om ngai box silo kapa la hian a in kan lei sak daya awi vea min ti buai mai ni hi ati mai zela baka min khoi thei chung lawa lo tur om hlei nem ati mai thina ni chu tianga kumchan ve vel min ti boi hnuwa chuan thom po chuan min kalkian san ve ta hlawani lubunga zui bai zo sang liana tum khat chu ka thian bazara chuan zo tlanga dai nula rim vea chuti lai chuan vaiwa kon te po chu ram hnuai mai lani anila rim ho tur chu khuwa chuan aron thim hnan towa motor tlan la chu om ngai si lo mani hola chu hre ve sia rai ra te kung an ti mai hnuaya chuan horwal pui tur anom mial takin tin a thu wanga rei vak lo hnuwa chuan papakhat chu a hmu hlo mai ma se a local thui ve ang reng to sia man mo zet chuan a uma ma se awum phak thei tlat lo a thei to point han tlan ve thin te ma se awum phak thei chuang lowa a to pa chuan a poi lo ve ka hmu phareng tho lom ti chung chuan atlan du tabik lowani kong chawa chuan zara chuan a waka ma se hre om poina lang lowa voi tama au hnuwa chuan aka chu akham deuh ta te po niange asira lung chu charina vom tamaya ma se chu lung lian ve areng tak mai chu pa kiang thlen ma chuan abo ta dai mai le a vom na ma se lung chu abo zel mai ni darka ni nu vela chuan chu pa chu abo ta dai maya zara po chu ngai that lo na nei lem lo chana kal zela koi nga vel a koi hnuwa chuan chu pa chu kong lai taka alo ding lai chu hmuwa thli chu a thok fuwa mai bok ma se chu pa kor fual ha in nuk du ero chu a chet po che lawa
makati ema zara chuan thinrim ve tak chung chuan chupa omna lam chu pana adara manina kuai her sok mai lu reng reng alo nei lo ama zong kha chuan lu chu nei reng sia zara hlau chu tlutok maya hun rei tak chung ni khua hrelowa adam lo renga achang le aphule zok thin amita dela mi a chu ani deuh ber to ang chu amai ro chu mia hanti turem chuan a si lowa tunlai anga chun mihring le pathian thu hian min che hne to lutuka hetiang tongte po hi anwang takhop mai